tại địa phân sân ra lâu một về đấy rồi ô khá đi lâu đi lâu lòng về rồi như tại địa phân sân ya cho nên cần chút đồn box ya cho nên khi là mà cái nên ticket mình biết đàn hi cần ngay lúc đó RSF fans để tại địa fans để cần chút sang ang cần tia mà xem thì nên tại địa fans để RSF fans để cả cần lao cần chút đồn lệ box ya cho hết ta ha rồi lock in hết ta ha nên lâu utharte ki RSF fans ni boka bye bye rồi cho nên cần nung là mà kia nên khi làm mới anh năng phalau tiro kia nên tại địa fans để RSF fans để anh nung boka cần chante cho nên cái nên chút bol đều nói đi chứ mà he RSF fans xin thật tình biệt khan ni thì tu là hiện in cái hoa vlog khá karan zir be chan chin don de bo hun rem cha ol nei lai ni so na hian ni kan chwa rei don em ba Kolkata atangin China kan pan don na Singapore kan tum phot don na Singapore atangin China kan pan le don so na ri to kan chwa don ba in rem chang ni ka sha chwan karon ni tilanga kalom em be mi petu te chuwa khanin man so tam tak lo dong lo ti ka soi du ni tangin China kan pan do na Kolkata kan tum phot anga chumi zo Singapore chumi zo China kan pan do ni mo vinya hian hey RSF fans te na mic min pe kha hey kampang chin ni RSF fans te na min pe kha kan mang chin a hey so they thil thar kan lo oi kha han trong me chin de vai khan cha ui nghe cái sợi à len pui changin leng pui chang tu na hanin kan swak vel don me ka zo te hi jelero sang a fan stand ha hey thil chatok an lo present ha chumi lompa chu an ming se thal lawa ming thup ma se nan ti ve tha chu min ka sia chang te mom don lu tu sum dong chu youtuber kan don qua pon ha kan cameraman hi alo ning palang a ke ti ta kan chang char cha kan lo trong char box ya tu na hian Kolkata airport atangin Singapore panin kan kal do na chuanin Singapore kha darkar li vel kan chol nuwa China kan thok le hal don ni kini hau hi sumdong kan ya lo hoi ru an chilau lo man ya he Singapore Airlines sa chuan kan lu ta he tiang chi tin lo sem ni a thok tu te bon fel khop mai an nei heu mai mo kan so air hostess bo chilau chan Indigo ve lai chan chalut tok ta ni mom an smart box ya don ni an dem hey an chilau big thei ta pani chumo an fel box ya an smart ya smiling face box ya mo hey uthar ten thala pui phot ni hi cabin crew mel chatak tak ho chuan helai hi VIP ho omna nia he air hostess ha me char du he cabin crew helai chu VIP omna nia tiang an to bel del te an sem thap ani mo he chelo thei nia VIP omna nia cái ni chu so ta so kan nakal zel don ni
tiếng lại xuống mà sẽ anh te hay hi ate ji ni hi ate ji Singapore Airlines apo ate ber chi ni hi ma kan chuan ho na ni ai nang loอันยันจีคันนี่เห็นเส้นอันนอนตัวเนี่ยที่เฮียนินโซลหินเราเซ็มหาทับเจละส่วนเดียงอาหานินกันดูค่ะกันเอ็นเทตานี่บ่kan du tam sa gaum ta Kolkata train Singapore kan panme ka chumi zo China kan phanle don ni ti hianin Singapore Airlines a hianin ei turi a thon vekin an sem thina chuanin du wente sang alam zel thei ni a free vek ania Puerto kin kanom thei ni mo atui tipitan thei chuanin ei cheu thei ani ti hianin kan thona chuanna tang hianin karon ti menga hunarem cha verin ka sia China kan thlen huna chuanin sumdong boin kan boi to do na tian kan boi thei lu tuka chu wang chuanin han lom thu han soi na man tak poka ka nein garing lo ni chu hei a votre lu tuka an sol semte kan sin huan ani mo chuanin kalom ma hei vlog dan poi ka thiam ve lo ni chu ka lo in zir tak meu ani chu mo chuanin are sa hi mi poi te soi lo ka ti ma anu na moya a hi ka du chan pakhat ania a pa ka ti ma a zai hi chen khat te chuanin thiam chun ti lo me thei ma se thiam ti zong nang lawa ki ma chuanin thiam ka ti ve ma ni mo chuanin heta ka bula hi chuanin ka bul cha hian tai te fen sa thu a ti han lo ngai thabe me ro se ani pon nakina dule a soi venga atira kha chuanin hei China kan zin na velte Bangkok Thailand kan zin na velte kada ve me ni chu mo YouTube a hanin chuanin n2 point amung ma ngai manglo ni atira chuanin subscriber kha somsari vel cha kan ya chuanin anuwa zathu maron kai chawa chuanin China te Bangkok velte khatia ve ha kada chau kha subscriber kha zanga aron kai chawle chuanin vui khat kha kan dor kha lam mall bul nai omani wang khanin winter festival a khan ani lo chachar pu ta khanin are sa zairi ka siani azai don ti pok khati lai han ka shelo ta ni chu chuanin kha customer kha ka nei lak lo lu tu ka ma sengin ka ve invitation trim tiang live in athiam nge thiam lo athiam bel me ka tia chuanin ka phei ka tlan phei ve ta mase lamal ka pathen ka chuanin azai top lam pangkha lo ni to mase video khanin thlanga kala ta sham chuanin chu reilo te ni chu sortin ka da ve ni chu n2 khan lo tam ma khami tang khanin subscriber khan ron tung ta tul ni chu hei mi anga tam ni lo mase ke ma chuan hei subscriber som sari atanga chawa ka chuanin ke ma to ka chuan tam ka ti ve re men to ni chu mo mak ka ti re ul tu ka elo chu wang chuanin a concert na te khan hei azai ngai na chi lo ni bok nen ka nu kha ka soma apa chi ku concert so ta do pui multi purpose a khanin kan pakal be chuanin ta khanin a hlar vel te kha galo cover ve nu mer tang khan chuanin chu vel chu kan da ve a en tu khan lo tam ve ani chu mo chuanin nuam ka ti chho re ma ti khanin bana pa hol concert a te khanin kanau te nen te khanin chan te nen te kha kan kal ve a
i ke kan zak zoom ve kan upato ve ti lo chuanin i thavalak puya va chi bai vel thika kan she ni chu kan zak ve ni chu thla po lak pi lo chi bai po chi bai lo khanin kan hole ta padi chu i a video te hati kha kan lo cover ta chuanin kha te youtube ha kan da le i mi te lo en du ve em ma fence lo em ma are sa ha ka shat pak ba khanin makka ti lu tu ga chuanin i fence te khanin a fence chen khat te khanin hei tu na ka man lai mai khi milo peta ni chu i chu wan chuanin ron man kha ka tuma leng pui tang to khanin man ka tuma ma se ka zak ze la chuanin i hun re deuh ti hianin kala buai ma si nakina chun chaina kan thlen na chaw ka soi to kha kan buai to don tu ka sum dong kan nia dor bung rola kan nia kanin khai borin kanin akrit le em anga ti khan i kan buai le em don ni thom no thang re re kha kanom don na chu wan chuanin i tu na hanin en lo thona kan chuan lai hianin kan oi ber zo ka mun don ni hi ka ti a thona kan chuang re ro pui box ya i mutil la chu chuak box lo a chang le chuaka mutil chwa lo la hi karon chu ve lo ning lo shan sha bula chuanin mi pa lo comment chin tam tak hei moi lo tak tak tin anon ti china shom po ka lo ti ve ki ma pon khang ti kha lo ching to tai te po zai thiam ka tilu tuka a o te na la na moi ka til tuk ma se i mishing chuan ngai na bi ki kan ne o ate po are sa zai dan style hi kan lo ngai na ve kha ni mei ta chu wang chuanin hi avan zai thiam lo tak chu ti khiti i ngai san tur dik lo i ngai sang i zai thiam lo pui zai thiam mi ti velte atam lu tu kan i chu comment sa khanin i ma se hin i apoi chu ka ti chuang lo ma se i amoi lo ve de chu ka ti ni thiam kan ti lawa kan lo ngai tha pe lawa kan lo en pe lo ni pon ngoi bo pui me la du le en lo me la ti kha ka ngai to ni chu vel chu ka ron soi ve me me a soi tur chu atam me a ma se trong kam te kan thiam lawa i rsfns te hemi he hetin petu te chunga khanin kalom me ma an ming soin du box si lawa dora non da to pani chu mo chu tu na han hun rem chang alom tu soi pa in karon da rsfns te until phal zia te mere thein chan pui na sat zia te dam lawan kan na sat zia te rs nong chang moi lu tuk mei anga anom ve zel ka ti mei tiang te hi aro pui ka ti em ma rs lang tlang lu tuk nun he chapo na reng nei box si lo ani na anga lang te ki chu tha ka til tu ka karon soi deu do na en ton tlak ma mi te khongai na le mangai na te anga ma i oi i soi tur ka nga lut tu ka ma se gin tia ka soi ta ka chuanin camera ma chuanin ka zam ka zak ve dewa chu ba chuanin ka soi thiam vak lo chan nu hi lo an ve lo zang ti ka la bung se tai te fan san ya tai te fan san lo mu ve re ro o kha re lo ti lo long ve ro mi tai te fan san ya chuanin kan thu dun box ya chuanin khi lama khanin ticket min pek dan hi kan ngei lu tuka rsf fans te le tai te fans te kan thu sang ang kan tia ma sengin ti hianin tai te fans te le rsf fans te kha kan elo kan thu dun le box ya chuan he ta ha ro loksin he ta hanin lo uthar te ki rsf fans ni boka bye ro le chuanin kan hnung lama khianin khi tlam we an lang phalau ti ro a khianin tai te fans te le rsf fans te anom boka kan thian te chuanin kanin thut bol deuh noi ni chu mo chu thalak ve pui thiam lo lu tu ka ma sengin mi lo she thiam sa mala ka lo in zero be zel ni ti kha khanin soi tur tam takom ma se la aresa mangai tu te
atangin thil pek te ka dong ve le hi ka lom me ba chan chu zong chu soi thei tok ve se la video ka ron da chin te kha mi min lo thon chin te ni a chuanin i ange i wei sa mo I du wangin I ron da ti vel comments vel ka chui nga ma ka ngai lo ta kala monetize lo bok ta mo chu te chu mi lo sha pui la chuanin are sa video ka da te kha I lo I tai te fans te le na in ti thin jim nan le tu nge zai thiam zo ka chu ti khiti tin ka da ngai lo shim shima are sa ka duwa are sa hi azai thiam ka ti azai ngai thang nuam ka ti a o hi pa ka ti me ma khami wanga da chin kha ka nia in hial nan le ka tianga trong kam na tak taka in hir ngau na ta na ka siam kha ni lawa ti mi lo sha pui pok don ya chuanin tianin vlog ka ron zero ve tel te langa chaina kan bong ro lak na te phei khok te kor te jeans te chi sang sang kan siam tin kan bazar na thin vel te kha ka man chang changin ron ti ka lo tum chin don ya o chuanin min lo subscribe a kan channel te min lo subscribe ve ban kan lom em pok ani o chu zong chu ni mei phot sila chuanin bye bye be kule